lalpa chu mi veng tu ani a ka thlat chan lawang ani chuan hlobet hring dup hmuna te mi bur tir thin a dawlna tui kamah te mi hruai thin a kanun hi mi siam tha thin a ama hming awangin felna kawnga te mi hruai thin a ani thihna hlim kur ram zawi mai a thil thalo reng ka hlau lawang nang nen na I om si a I thlat thum I thlau tum le tangin mit I thlau tum le I tiangin mit thla om chin ani thlamuan chin ani